ole tun chuma chuanin ka thawmhnaw thi vel ka fanu thawmhnaw te nen ka rawn ti lang dawna ke chu thawmhnaw hi dawra hrui sa leh ai chuan ka tia puan than hi ka leia keimah hianin ka thui mai zela a chan chu dawra lei hi chuanin a to thei lutuk a chu bakah mahni size tik tak hi hei awang ve thin ani chu thui hi chuanin mahni tuang takin a thui theia kan duang design takin maw chuanin ka fanu pawh hi kawrlum te khalum kawr te hi keimah han ka hrui sak mai zela thiam lutuk lo mai ila hei hak theih chuanin a tha ve lutuk ani chu hei kawrlum jumper ang ania chuan hei hi a kekawr ania heti hian a englo hian ka hrui sak mai zel a suit hian ka hrui sak mai zela chuan puan than tlawm te te zadawr ami vel hi ka lei thina khangkha hei a khalum kawrah te hian ka hrui saka tihan tha deuh khan a chhuah theih ani zadawr ami a zaman ka leia kawr suit a thui theia zadawrah kan lei pawn kawr suit ani chuan zahnih kha ni tho tho thin sia khatiang vel avah han sum safe ah ka tia tihian a suit hianin ka hrui sak thina ha ka nuam em a englo ha ka nuam lutuk a zaman thawmhnaw ho hi puan than ho hi ka lei thina thui hian ha ka nuam lutuk a khalum kawr dik tak ang kha ania tulai phei chu khualum sia hi pawh a suit in ka hrui saka chawlhna kawr pawh hi ka thui a tihian hak thing ka dah mai zela chawlhna kawr phei chu dawrah hi chuan to lutuka thi mahni zaruk zasarih puan than kan in tum pawn zaruk zasarih ang kha ania chuwah chuanin ka thui mai zela hei pawh a suit in ka thui a hei phei chu puan tha ania dawrah phei chuan leila chuan a to dawn nih chu chuan heng te pawh hi suih theih ang chi kha ania kawr fual hei mahni hak tur leh kan fanu te hak tur thui theih chuan hlu ve lutuk ani chu heti hian kawrlum hi heti tiah hian ka hrui sak thina a hnuaiah half neck kha kan a lum ve lutuk a heti hian a suit te te hian ka hrui saka lukhum nei hi ka uar lukhum nei hei lukhum nei deuh zel hian ka hrui sak ani chu heng te pawh hi heti hian ka hrui saka ka thawmhnaw thui deuh vek hi ha kan lei mang lo ani chu lei dawn kha chuanin kawrlum tih vel phei chu sum tam tak sen a ngaia kha luah nei lo tan phei chuan hau tak ve lutuk ani chu maw tiwah chuanin ka thiam ang ang hian ka thui ve tapa ha ve thei mai zel a maw a tha khawp mai zawkin a hei a suihna tur hnung a suihna tur ka siam phei tian a awm tlat zela hei pawh hi a kekawr nena inkhawmna hman theih tur ang chi maw hipui kawr fual ania hian ka thui a chuan hei hi a hnuaia kekawr hak tur ang kha maw chuanin hei leggings ania thawmhnaw ka hrui sak phei bawk a a ngah ve tawh khawp mai thawmhnaw pawh hi pawh ei kekawr ka hrui saka kekawr tlawn kekawr bul te chuanin heng te pawh hi thawmhnaw ngah an ngai khawp a har rual te ania naupang hi chuan har ve a
thom tho thak hi nga tam ve nga ya thak tur he rawak lo ma sengin nei tam ve kha tha chuan chawlhna kawr pawh hi ka thui thin a ti hian ka thui zawh kha chuanin hetia ka hak tawk lo vel ang kha chu ka zen tih vel kha ka lo pe ve thin a nih chu hei pawh hi ka thui a chawlhna kawr hi ka camera hi fiah lo lutuk a lang tur ang pawn a lang tha thei lo hei hi puan dum tial ang chi kha nia maw tial deuh ang chi a dum tha deuh dum tha hlar kha nia ha khian nalh ve reuh lutuk a nih chu maw ti hian hnunglam pawh hi tiang ka design a chuan chawlhna kawr chu dawr a thui tir ai chuan mahni duh dan ang design thlap a thui kha ka duh mai a chuan kurta vel te pawh hi a kawr nghawng hi hetia tia awm tur ang hian ka tia vi angin ke chu puan than man rawm te te hi ten ka lei khawm a tlawm te te ho an zaman za hnih tih vel man te te hi ka lei a tihan kawrah ka thui a kawr tha deuhah chhuak thei mai a kawrlum vel te pawh ka fanu te pawh pian tir atang hianin kebah hianin ka thui sak zar a hei a pian hma a nih chu a pian hma khan mipa nge hmeichhia ti a ka hre si lo a hak pawlh thei ang chi kha ka thui sak a nih chu maw mipa pawn hmeichhia pawhin a hak thei tur ang chi kha ka thui sak a mahsengin tiang ka tia hmeichhia piang a nih leh thawmhnaw design zirnan ka hmang anga ka tia chuan fapa ka nei nih leh hei thawmhnaw thui zirna ve leh tho a ka hmang lenga ka te kekawr te hei eng he form 1 fan te hi ka thui a chuan thawmhnaw hmeichhe thawmhnaw hi ka khawih deuh a mipa thawmhnaw chu voi khat chiah kekawr ka thui mipa kekawr chu inkhawmna kekawr ang hi mahsengin hei polar a kawrlum tih vel hei a englo a suit a thui tur ang chi ho kha chu ka khawih thei vek a nih chu mipa pawh hmeichhia pawh maw chuanin hei tunai pawh chu kan buai lutuk a kan in kan siam a hei tiang kan siam a mahsengin lehlam hi chu kan la siam rih lo a hei fur te la ni wang hianin fur a rei hunah kum thar ah luh law siam tur kan tia rum lam hi chu helam choka lam a hma a hnawk deuh kan ar in vel awmna kha boiler ar in vel awmna kha heti hian inchhung angah kan siam daih a nih chu chuanin a then chu kan chep ve lutuk a nih chu kan naute nen chuanin member pali kan ni ve sia kan in ka zim ve sia ka kan siam a oi siam hmun chuang hi zawh ti awm thei si lo kan buai ve sia hman hmawh rum rum thei si lo khatiang vel wang han video pawh kawn dah regular thei thin lo a chupa ka oi chawhmeh tur hi wang ve lutuk a khatiang vel awang khanin duh angin video hi a nei thei thin lo ni chu ke pawn hei ka tum dan chuan ni tin dah ve chu ka duh a nih chu mahsengin mihring hi tum ang hian kan awm thei lo lutuk a hei tum viau ma ila hei a thei leh thin lo ni chu than chu kan buai vel tuka chhungkua hianin tih tur hrang hrang tih tur neuh neuh hi awm ve a chu bakah te chuan thui tur vel a awm phei chuanin thui tur vel ka khawih ve thin a khatiang vel awang hanin kan buai ve thei lutuk a ni chu bakah chawhmeh tui loh hi chuanin dah hi nuam lo ve thin a ti mai ang chuanin ka video min thlir sak tu te chungah ka lawm em em a chuanin paisa ka nei vel leh
arke le na tur ka nei vele ke zika tar ki hakalo ai do na ma sengin paisa to phata ngai a kala nei ri lawa ale na tur he len tur ka nei vele ka lenga ke zika kalo ai vek ka ai zo vek don ne chumi ma chumi lo ngak don nya ale ka video min thler sak tu chunga kalom a chu min lo thler sak zelula like share comment ka min ti sak zelula chu comment tha tak tak te fuina tong kam tha tak tak te min pachina kalom bokani